nung cha chi sang sang te hi mun sang sanga anom thina thin khata phei chu kan rin mi alo na tur le anom theina tur ni puwa lang lo ata po hian ano ve chok ani tun tuma hian thil nung theina tur ni puwa lang lo tlang kang huna cheng thin nung cha dang dai tak tak som kan ho don ani som na khuai te hi mun tina kan mu thinin arin oma huana le pangpar huna te thlokwalin an khoi su siam na turin pangpar chi sang sang te an bom kual thina nima sela anom na tu nia kan rin ngai ha ulo huna ta po hian an lo theya tlang kang huna ta po hian an lo thei tlat mai tipal thil thu in hetlai huna hian an ani lova Masaya volcano anti an tlo chuna chuan scientist te chuan khuai species pakhat Anthophorus quomalusa anti chu an hunal meya tlang kang lava khutum chum kara chuan bu an lo chep ani anom na hun hi acid rain kan ti sulfuric dioxide tlang kang ina pek chu awanga halawin siam tlak na mun ani a thil mak tak chu hetlai bor vela hian thlai le nim na dang engma mutur omlova chu wang chu hetlai mun khera hian khuai ho hian bu an chepi thil mak tak ani he khoi bu a hian khuai sang khataranga sang ni borvel an oma an mu chu na chuan an khoi su siam na ta na an man za a sangkol e pakwa hi melanthura nivea anti nim pakhat acid rain laka him thei chi atanga an lak ani pakwana larval fish kumsang ni le som panga khan Australia rama tlang kang omna nuaya tui omchu an zir chianga ta chuan sangha mil chetak mai pakhat scaleless blackfish antiang hi an hu a hemi baka hian sangha species dang larval fish anti hi an hu boka heng sangha te hi tui pui pa nga ya mu an ni ngai lova tlang kang omna nuaya tui sa le tui al hi an tan chuan an bol nel ram alo ni ve tlat thung ani hemi ina ti chian chu hetiang huna po hian sangha an lo thei ti hi ani a chu ama in thil thei nia ngai ani ngai lo ani pariat na yati crab tui puimong hi hydrothermal vent manga khulo chuak tlang kang wanga in siam chuan ati sa le a celsius degree zathum somsari le pakhat la ya sangte ani thina tui hi degree za asauti kan hriat kha nima sena survey na in ati lanna chuan hemi hmuna hian chak ai dang dai tak mai yati crab anti mai chu chitam tak mu ani a chui tu le chuan hetlai hmuna hian chi sari idon lai an hu chuak ani an tam thei e ma wangin an nuai le ya chuan an khat deuh tat thina hetiang chaka hian kor dang lam tak nei tuam tu nein sate ti ani a chu mul ang deuh hian a oma he sate ya hian bacteria ho hi an lo nung vele chong thina symbiotic relationship nein dam kha chuak turin an introi om ton thrin ani yati crab te hi in chi ni vel la ka lian an ni a an bul vela bacteria ho chu an lo e ta thrin ani hetlai mun sa a chau hian an dam kha chu thei awangin an kalson thui ngai me ulo ani pasarina venus hair canary clear kara togaro tlang kang anti kumsa ni som le pania a imphu chu nu kum ni khan zir chiang tu te chuan chu mun chu an bazir chianga an thil mu chu mak an ti hle a chu muna chuan sam ang de over sei takhi alo tuam chuak te veka chu venus hair ti ni in pathian nu venus I ming choya sak ani nge a heng thil war hi ani na taka chuan bacteria ani a chun bacteria ho chu a hu howa khomin chu tlang kangina phu chu nutrients ringa ani a scientist te chuan hem bacteria hi khoi hmu tanga local nge ani an thei mei lova ama in hetlai hmuna hian mu ani ngai lo ani parukna tube worms tlang kang zong hi lava phu chuak chi ani vek big lova Arctic Ocean vela chuan tlang kang chikhat mat volcano anti ang chi tir sapui ir chuak chi hi an oma hetiang hun hi nung chatam tak tan chuan omna tur chi po ani in alang lova nima sila zirmi te chuan an zir chiana chuan he hmuna hian pangang tam tak mu ani a heng bang te hi in chi thum vela seite ani tlam puya dam ko chu na ni zung an ma lo mei ba ka sikle sa in thak na satakin an tur thaya acid le gas la tak tak kara po an ko sa thai ani heng ho hian mit pumpui le mong kuate an nei lova chutlang kangina phu chua chir satak tak atanga nutrients te chu an chawatan an ring ani a nima sela scientist te chuan heng hi engtin nge an ti dan chi an la shebi glo ani pangana
loi hi shrimp guam muna tui mong lama hian tlang kang mu tur tam tak oma intik lai puwa phu chuak reng chi live volcano an ti te po an om ani sang ni pali le sang ni padok zir chian nei na ati landana chuan fit za somthum pakhata sang fit zakwa somriat le palia seita in aphu chuak thei thina hetianga aphu chu atanga nutrients lo in siam te hi nu cha chi sang sang hian an lo du phiana chak ai te le lamprit kan ti te mei ba ka loi hi stream kan ti ang chi kal kuang chi khat te hi hetlai huna hian an cheng thina heng loi hi stream ho hian ngau te tak te an nei a chumi mang chuan an bul vela bacteria ho te chu an lo ei thina baka tlang kangina ti hlum thin sanga te le thil nung chadang ke chu chotan an ring thin bok ani palina megapod bird new guinea hian sawadang lam tak mai pakhat tlang kang mun vel chu in thla chhona ta na mamo tlat hi an oma megapod bird ti an ni a sawadang te chuan an tuite an opa an thla in an uap lum thin aninga ya hetiang sawa ve tung hi chuan tlang kang mun leisa a chuan atui te chu a phuma ti chuan an lo kieu ta thin ani hetiang sawa hi sawadang lam tak mai an ni a hetiang anga tui op keu thin om chun hi an ni nge Australia hmuna te po mu ve thin ni in New Guinea borvel hi an chena hmun ber ani thina sawa lian ve tak mai an ni a hetlai hmun borvela hian mu tur po an tam thei hle thin ani nima sela mihring ten an tlo po tak china chuan ka thlak te an chinga an lo tlem ta tial tiela tuna phei hi chuan endangered species ni in an mang mai a lo om to hli hial ani pathumna archaea hetiang hi bacteria chekhat ni in South America hmun sang sanga mu tur an oma hetiang bacteria te hi tlang kang hmuna mu ni berin tlang kangina ram phu chu leisa vela chuan mu an ni thina an DNA te hi bacteria dang ain za panga lain adang lam nge a hemi wang po hi ani anga nung chadang tam tak dam kha chu theilo na po an dam kha chu thei pha ani pathina Thermus aquaticus Yellowstone huna hot spring te hi Celsius degree sangko la ya sa te ani theya zirmi te chuan hetlai huna hian microbes pakhat mu chuakin he microbes hian sikle sa na sataka tur thei turin DNA aneya sa hi na satakin atur thei ani chumi awang chuan arong te po pe chuakin hetlai hmun po hi a eng deuh phut pha ani aminga hian Thermus aquaticus vu ani a he microbes si sang kha zakwa samrup pakabor vela mu chu kha ani a tuntlang hian an hmang tangkai hle a DNA analysis atan te po an hmang tangkai hle ani pakhatna shark te hi mun sang sanga mu tur an oma nima sela tlang kangina asiam mun sa le tuisa ate hian an lo om ve thei ti hi thil mak tak ani tui nuai tlang kang Kovachi volcano anti mun scientist ten an zir chian na chuan tuya cheng chin ramsa lo om ber pol mu ni in undersea rovers ina thalaka ati lan na chuan he hmuna hian hammerhead shark kan ti le silly shark anti te chu mu ania tui sa tak le tui acidic thur tak chuan a hmong lem lo ni in alanga hetlang hi sani som le pali khan akang ngi a akan lai tak hi chuan dam ko chuangina a om lova nima sela akan ma hian heng shark te le nu chadang ho hi an lo tlan cheveka akang tur an lo shelok thei hi makpo an ti hle ani he hmuna hian akan zo hian an liat vel le maya nima sela hetlai hmun hi asa in hmun dang neina te khin chuan adang lam hle a then khat chuan mutation mangin hetiang ang environment dam kha chuak thei tur hian anin siamarem ni te po in an ring ani ole kha tun tuma kanen ho thei te an ni a nung cha te hi mun sang sanga mu tur an oma kan rin phak lo na le anom thei tur ni puwa kan ngai lo na mun thleng hian an lo om ve chok thin ani siam dan hi aro puya an taksa duan dan te po hi danglam tak ani hlom reng bok ani thlidu tu ngalom thu kan soye